Gayabari-ah pawngsual hnuin sangtei a inawkhlum. Vai pasala anih maase thildu lo tak an nu facunga a thleng zui. Thla kan ram mipuin an soilar le kan vei em pakhat chu namdang pasala nei lo turti hi ani ome. Social media soi a hlo mea. A le lama chuan thildik ani na chen po a ome. Kan zorama mifin chen za thi nuai som pathum vel chho kan nia kan tam lo le mai hei wang po hi ani nge yang namdang ho hian min zuam em thin ni Zion khothang zeli kania zeli di in min ko mai thin Siliguri-ah kani tuna kalo sei tur hi kan na Siliguri-ah hian mizo hmeichhe pakhat lar her liani pasal niin alo cheng ve a chumi fanu thi dan le an chanchin chu karan seidon ani he chanchin hi vai nuina min fil karon sei chhong dona ngai thak anom zok nan katon nangin kalo seidon ani kum sang khazakwa somriat khan kan khokong hi painar hoin an siama na thokpo an tam lutuk lem lo mi somni panga thavel an nia mizoin lo fa po kanom ve nuala meichia po mi som panga lai kan ni ta thok tu kan ve nuala wang chuan kanin dai viawa na po chuti takin a hau tak lem lo vai dumka ho zinga chuan an ho tu deuh ber ani ang mizo me pu ve deuh hi a oma an zinga chuan ang ho deuh ber ani rahul sing ti in an ko maya thlanhi thathum vel chutia na kan tho ho ta ka chuan rahul sing chuan min ngai zong ani nge yang min du sak thei le maya mi ngai zong ti la chu ka in theder si lova vai dumka mai ti in ngai zong atan phei chuan ka ngai tu phangai haulo nitin deuh tho chuan rahul chuan min betam tial tiala min biak reng thin ta ka chuan teipoin thatakin kalo chang ve zer thin kumchan ve kan kalmeu chuan rimphak bagin kanin nel tua kanin po to hle mai kum khat zen zon chutia kolani chuak chiara na kan thodun ta ka chuan rin lo deuhin kanin ngai zong chu ani ta der mai kain thiam lo ve tho mai ngai zong le pasalatan phei chuan kala suang tua chin ngai mi lo kha ania tuna atak nge in katong si ka thian le ka chul ta mai po ka khap lo hle ani mizo mi pa hei zong zinga vai dum ka ber kher ka ngai zong ta chu arukin ka sak hle ani kum sang khasakwa somriat November thla khan rin lo deuhin kanin ruwa rahul singa te khuwa hi Siliguri-ah Gayabari-ah ani chuta chuan kan khosa a rahul chuan min fangain min du sak viau ma se karin ang ani ta der lo mai pe in chiar ngoi ani Gayabari-ah rahul chung ngai dan le du dan chu alo ni ta hau lo mai tlathum vel an chu kwa ka han khosa chu min du lo na tilangin min te re thei ta hle maya an ruala chu an phal lova an chokne la chu keini zonu tan chuan du to ka a har khop mai mani ina mai en bai han hop te chu kami tha chang la atam kanin ka ngai ngoi ani ber mai engem mo chang chuan ka pasal ngei po ka bulam mut an phal lo ke ma chawa ka mut chang po atam chuata kan mu thina pon pakhat bak alum emo a vo pu in chu bak sin min phal lo PCO la aom lova chung te bia ka hode i ka du ma se kanunin azir do si lo kalung a chia zantin mai hian ka taphi ani deuh mai nikhat chu rahul na indang chua chu ka ngen ta chiama kadin hun min thria thiam pui ve in indang chu min chua pui ta nge ani indang luin kan khosa ve ta kumchan ve kan khosak nu chuan keipoin thathum mi nau ka pai ve mek bok karil ruwa ha hle mai atira ka ngai to na ang khan om ve thei ila chuan nau bai po ka hre mi lo ma se ka du da ni lo zok de ya ka chunga alo thlen ta ka chuan ka nau bai po chu ti tlak mai ka duwa karil ru a boi le mai vai ho ril ru hi ama khop maya
Rahulan min hmangay na chu adatial tial ni hian ka hria. Karin lena nem netur chuan. Nau nei maa hovin kapasal rahula chuan mikalsan hi alo niya. Aliang may maya ka ngay chu ina alo let hau lo may. Nithum velay aliama maase lo hotik anay lo. Min kalsan ni di chu kapom kentamaka. Ke maa chaw chuan ka khosave no noa. Kathum nu tling pua kapasal alo lantak lava chuan. Eitur kanda sa de chu azaw toa. Yin zonga tayin lo angay ta ani. Raipor tiw chung chuan. Nitin eitur zong chuan ka fe chok china. Ka thei ang chu ka thok ve lop lopa. Eitur chuan sam chuan kom big lo. Kanaw nei hun po alo tling trep toa. Julay ni som ni panga vela. Nei tura ka ingay. Raipor po ni maila. Kei tur le. Naw nei huna ka momotur in ngay toa lo ka ngay boksi. Kati hun laya ka umdaan ka. Ka in ka ngay top thei lo. Dam lo chang la atam. Maase cholman ka nisi lo. Chutia raipor tiw chunga narum ka thofo ta ka chuan. Kanaw bay na ko nga po harsanatam tak ka neipa. Nanakir tak ka vei niin ka ingaya. Nie diktak chuan ka taksa le rilru tiang khan kadam lo ani. Tuma bildura ka neisi lo. Kan chenum ten boy pui min tum chin. Maase an namzia le an sakovan tianga ka inantak lava chuan. Mitran pui chu an tan a harsa he. Mei se chen kat chuan chan pui min tum chin bok. Maase aruka an ti angay chin. A chan chu an pasal ten an du lo fang ani. Patian nena ka trong chaya. Lalba ramin pea chu may nilovin nam min pelea. Kalo me. Kei misual. Mani nam ngay sang po shelo. Misual le mitan tak kani. Lalba min ngay damro. Kadin hun isya e. Fapo tataka ka nge tenan. Min puyang che diin kadila. Hasan katsu nauwein ka chaw kop may. Karum nasal hea. Chan puitu ka ngay ngoy. Maase di bak suitur aom lo. Mitui barol bam chung chuan. Nau po ka nge ya. Kanaw te tapri po ka siya. Boy puitu tur tu mala ka neisi lo. Kavariang tak em. En kim may chu kay maavekin kain boy puya. May chetor chel tak ka ni di kain shabok. Kafanunen chuan retay takin kan kosave no noa. Kumtam ave nu chuan. Kafanu po skul kal theirual anive toa. Sikula at sienta deo sole di duda tuarin. Hun amang reng chin ani. Panay lo ni le. Chung koratay boksi chu. Mi chunga len chu til harsatak ani reng ani. Ein kei lovin kan omve chok chaw ani siya. Kafanu ke engkol na kunga. Asura san huaya. Ei tur zong renga hun kafanavang te po ani ang. Dam lo tut te hi kanay du viawa. Maase kain lo teisi lo. Mizorama led le turin. Kazak tosi. Led le po chu katum lo rim primani. Hunte ralzelin. Kanat na avang chuan. Na katok tei tolava. Kanat na chuan zualam apan zel ta ka chuan. Kafanuin min engkol tei don lo di chu hayrual anisi lo. Mitui bak inhem na tur kanay lo. Reilova. Afanu kumso panimi chu aboral san zui tangenge ani. Vainu chuan soitun zom lein. Afanu hi sangtei ania. Mifel tak niin. Nule pa nei talo chu. Tun ma zong ayin. Mi te musit le di duda na achunga atheng na sazok nge yang di chu. Ka ngay duave na samay. Kan le na ompui ka du letuk. Maase ka pasalin arem disi lo. Arukian ka kan votrin ani. Sangtei po a fim kur lea. Maase engang po in felin fim kur maase. Meitia mani chawa kosata chu a in verang teita biglo. Kan kua tleiro le patrenkat poisak nei lem no den an leng trina. Di chiat chu an ngay tua ber animai. Zana hian tleiro rol chu anin lu chok zak trin bok. Zan kat chu mi patum vel chuan an lenga.
khua atlai nu chuan an mana an pawngsual hi ani ome sangtei po anin mai tua achunga thleng tur pua abei sei ngai lo thil rap thlak tak a thleng tamai chu thinrim tak le lung chetak chuan a trap ta zoi mai ani anuna har satna tam tak lo thleng te chu angai tu chuan a lung che hle mai trap chung chuan anu angai thu le pa amamo thu te chu au chu apuya khovela dam chan ka nei lo ti in chumi zan chuan hre tak chung chuan aruma ai inawkhlum ta ani ni hi lai mai sangte in chu a in hong tak lo awang le mo po ka hu to ngai lo awang chuan ka ngai tu ave dewa anina lu chu katum ta topa kong khar ka hon chia chuan in chung chu arim che hle maya nar hupa chuan ka lut luya thil hu ka nei lem lo awangin an tin dan lama chuan lut tlangin ka va bel chianga an khum hnuai lam tlengin ke na a thim ve deuh bok nen chiang taka thil hu po a har zek mai ma se hu ka nei lem lo engrim nge ni ta dia ngai tua pa chuan ka ding ranga chuta chung lama tanga tui ni om tak lo far thla chu ka dara tak chuan lo farin ka kut chung tang chuan ka han khoya ka hnim chu awi ngang mai ka wak da thot thota rồi muang chuan ka han dak chho chu sangtei chu puan po ther som chopa lo in khai ka mu chu ka phu chiang khop mai ka lu hian ar bom atiata ka taksa hi alian tual jan ka hebok ka in ring man lo karak ta chiama hlauli tuk chuan in pal nok chung chuan ka in vom chuak hi ani mai tu ma in min hulem lova min hungat sela chuan mak anting watang ka hlau em awang chuan in sum thei lovin kholaya chuan trap le au pa chuan kanin lampan chuan ka tlana kanin ka lu rual chuan ni khor lovin ka tluzui ka chung te chuan min boy somin ka har hnu chuan ruang omna lampan chuan kho chung mi te nen chuan kan kala ruang chu kan vala a kan haralta ani ni aliam ti in thom hriat tur neu anin atang hian om thina chuna zan hian thom kan thereng thin achang phei chuan lung chetaka trapa in hit fai thom te pal buan thom te achang chuan dokan atanga butlari te kan thin zan angat phei chuan anin bulvel chu thilrim chathang em hi anam chuak vek thin bok vai khat phei chu tlangwa lat lei rol deuh hi zandar som vela chuina chuan azukala reilova atap tawak waka achang le aw ba bok nataka soisak ang main thom aron meya kan va nei ngam chuang lo a thom hrepa midang po chuan an va pui ngam bik lo reilova thom po are zui ve ta ani atuk zinga chuan chu tlangwal chuan ti hian asoya arwang ha zanga tang khan kamungai lova he mei chathla hian min om chil thlata kamuthil aphal lova kamai alo zu thrin kamut le mikai thowa ka thut le mikai dinga chuti lir chuan mi soi sa ani thil tam tak soi ani ni hian ka ria ma se a thu soi tam tak zinga chuan he thu chi hi chiang takin ka ria kalla ka thina huna ngai dam meron dir ro miti ani cha unilovin a thian te pahnih po hemi zan vek hian an chu te nen tlewar zakin an lo in poi pui chu ni in an thian pathum hian hemi ni atang hian an biak mu mal theilova mi a ang main an khosa a hlauna po an nei to lova poisak engmala an nei to lo choina chang po an thelova zantin mai hian chumi ina chuan an lu chuak renga an chung ten ina hruai ho tum thin ma se an hruai ho theilo ti ngai na dang an resi lo beidong takin an fa te chu an en liam tok mai ani kar ni nuwa chuan an pathum chuan chumi na chuan an boral ta veka pathen khat ten chu in chu ngai theilovin an haralta ani adopta